ole tuna hian virus in pen drive mi vel mo khoi lai hun mi computer khoi lai hun mi profile hai ti lan dan file hai to te ti lan dan kan song to ni ole tuna hian ka thian pa pen drive ka vu lu me ka hei virus in infect a chuan in tuna video ka ti lan ma hian kalau scan lock sa to scan phot to ania in computer te ati chet lo nan kalau scan lock sa to in scan phot anga hei pen drive khania min te ati hi chuan hei in huang hian a full trap ania 8GB kha a full trap ania kan lu ta ma se in huang hian hei eng maum lo ni eng maum lo mi hi ati lan dan headline file om te khati lan dan kan song to ni virus ina hai veka chuan a hmasa in windows button le r khain metang windows key le r chuan khu lo langa chuan ta kwa cmd ti chut tur ni okay chuan hei command prompt lo langa chuan ti khuan a then chu lo om sa thi na kho c na vl ram ha kha ti ke mania khumi folder ko om sa che ron root folder kan le don chuan cd slash chut tur ni ma slash kha emi zo ki man tur ni ti khuan root folder a lu ta chuan in huang khan kan lu sak le nga hei minimize lock ila pen drive kha 8 folder a on ya hei nang ma ni ton a ya te pon mi the kha chu in install dana zir ni ya in drive partition azir kha ni ya chuan boot lang 8 sa omani a chuan chuan 8 sa kan lu don 8 nya nga colon virus in infect lai te kha infect na drive te kan ti nga chuan kami tot akhan dir slash a hemi zo ki pan ve thung tur ania a h dir ni chu enter kan petanga ti khana lo lang don ni chuan chumi zo a chuan hi a poi mo lai dar chu ni a a t t r i b chuan hyphen h ani nga space ani lenga hyphen s ani nga space ani lenga slash s space slash d kha kan kan chut zo huna enter me le tur ni a ti kwan h chu lo lang ta ha me a chuan tuna kan lo en sinang kha atok ber me a command prompt patang han hei lo lang ta ming te ti chu mi chu chuan virus hian headline folder ming pon ei lo chunga hian file song kha da vek ti hret tur nia chuan emi te pani hi chu a delete thai ta ni chuan te kan lu tang khu file song khu virus in chunga a lo thu ro veka chuan khu pona kan la chhuak anga a hian kan paste on paste sao vậy chuan lai a folder ta sa hi kan delete tang kha virus in file hai ti baudan chu ni e khati zong kha kan video